Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Biak Investry ah tual thahna tih chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a, he lehkhabu Mizo tawnga letlingtu hi R Lalrawna a ni a, Pu Rawna hian chhiar min phalsak avangin a chungah ka lawm em em a ni. Episode hmasa ah khan bung 15 na thleng kan ngaithla a, tun tumah chuan bung 16 na atangin lo ngaihthlak chhunzawm leh ila. Bung 16 na thubuai sawini tura ruat chu a lo hnai hret hret zel a, lungngaihna hapta pawh a lo ral ta a, Father Montmollin Francois a thubuai chuan Aix khawpui chu a luah hneh ta hle mai, titi dang a leng tawh lo. An khaw mipui ngaihdan chu a inthen phawk mai a, Paul khat chuan Francois chu thiam lovin an ring a, chung ho chuan in lam a ni emaw, ram lam a ni emaw an awmkhawmna tawh phawtah chuan Father Francois chu tualthattu a nih ngei an rin thu chu insumkarna tel map lovin an sawi bawrh bawrh mai a. A sawi a sawi mai pawh duh tawk lovin a darh zau thei ang ber turin chanchinbu ah te an chhuah kur ngiai nguai a. Father chuan thil a tisual lovang ti Paul erawh chuan theih tawp chhuah a chhan an tum ngar ngar a, dikna a din chan theih nan tawngtaiin Pathian hnenah an dil thung a, an beiseina erawh a kiam tial tial a. Father Francois a thubuai chuan Aix khawpui chauh ni lovin France ram a deng chhuak titih a ni tawh a. Puipunna hmunah te, bazar ah te, kawtthlera mi vei vak te pawhin an kal pah titi berah an neih tawh a. Andrew Linua a te chhung pawhin mahni inchhung lumah chuan thu dang an sawi thei mang lo. Linua nupui phei chuan hmeichhia tih takah Father Francois a te ang mi tha te tualthat a han puh ngawt mai chu mak ka va han ti em, tunge thiam loh chantir ngam ngawt ang, an chantir vaih chuan a chantirtu chu an chhe dawngin awm rawh se a ti phiar phiar mai a. Linua a erawh zawng mipa ni bawk a, chutiang tak chuan a tawng chhuak duh ve lem lo va. Amah in ngaihdan tawk erawh chu a nei ve tho va. Puithiam meuh chuan tual chu that duhin a ring lo va, nimahsela tual thahna hmun hma leh an chhuina zawng zawng chuan Father Francois-a chu a tinzawn vek si avang chuan hremna chu a pumpelh theiin a ring lo va. Nimahsela a ngaihdan chu a nupui fanaute hnenah erawh chuan a sawi duh chuang lo. Linua-a chu Arthur Loser-a zin kawnga sakawr tawlai lera phurtu kha a ni a. Court-a thu hretu atana ko a ni ve a, amaherawh chu Arthur-a huaisen zia te a lo hriat tawh avangin chu mi kha mi niah chuan Marseilles pan tur chuan ka phur ngei alawm tih bak sawi tur neia a inhriat loh avangin thu hretu a din pawh a huphurh lo hle a. Nimahsela Arthur Loser-a zin chhuah dan a hriatpui phawt chuan Father Francois-a dinhmun tha lo tak mai Tualthattu-a an puhna nem nghettu tha tak pakhat chu a ni ve thei thung tlat si. Court-a a inlan hun thlen hma deuh pawh chuan a nupui chuan, Hetiang misual, sakhaw ngaihsak lo hi chu Pi Blanchard i thattu a ni ngei ngei ang, hetiang mi ṭan zawng hi chuan engmah i sawi tur a ni lo, a der pawh a ṭan tlak a ni mawlh lo ve, tiin a lo hrilh tawh ṭhin a. Lenoir-a lah chuan, Roreltu hmaah chuan thudik tak sawi tur ka ni tlat. Arthur Loser-a hi i hruai reng em? tia min zawh chuan, Pathian ni tlai lamah khan lawng chawlhna panin ka hruai ngei e tiin ka sawi mai dawn alawm, chu chu dawt ni hek lo. Eng aiah nge thudik chu ka sawi lovang? a ti mai si a. Linua te nupa an awm lai chuan Charles-a sikul bang kha a rawn tap haw teuh mai a, a thianten, I pu chu thi tura a chung thu rel a nia, i nu leh i pi pawh, Lung ina khung tur an ni, an chhuah hun tur phei chu Pathian chauhin a hria, tiin an lo hrilh a. A hrilhtute lah chuan khawngaih taka ruangin an lo hmuhsit phah leh nghal a ni awm a. A thil hriat chu sawi pawh a sawi tha thei mang lo va. Anni nupa chuan Charles-a chu tap lo tur leh mang ang lutuk lo turin an han tawng thlamuan a. Pi Lenua-i chuan, Mite hi engati nge maw an sual viau mai le? Tap tawh suh. Thil chu a fel ve leh mai ang, lungngai reng reng suh. Naktukah Saint Balsam-ah kan kal ang a, mi thianghlimte hnenah min tawngtai pui turin kan dil dawn nia, a ti a. A tuk khua a lo var chuan Pi Lenua-i chuan Charles-a leh Julie chu a hruai a, Saint Balsam chu an pan ta a. Khua a thiang nuam bawk a, kawngkamah te chuan pangpar a vul chik chek a, sava an chiar nek nek hlawm a. An hlim tlang hle a, thui fe an kal hnu chuan Red Cross an tih mai tlang. A chhipa kraws sen lian tak an phunna tlang bul thut chu an thleng ta a. Chutah chuan khualbuk hming thang tak chu tlang tlawhtute chawlhna leh an innghahna thin ber Golden Lily an tih chu a awm a. Pi leh Nua i te pawh chu chu khualbukah chuan an innghat phawt a, tukthuan te an ei te te a. Chumi zawh chuan tawlai lir leh a khalhtu chu hnutchhiahin tlang chhip lam pan tur chuan an kal ta a. Tlang chhip lam pana an han kal te chu naupanga thuchang Charles-a te unau chu kal pangngai pawh a kal lo hian tlan titih, zuang titih te hian an in um kawi a, hah pawh hre chang lo lekin hlim takin an nui bawk bawk a. Pi Lenua i chuan a um phak zo meuh lo na a, chuti taka an hlim chu a hmuh chuan kalpui man hla a ti hle a. Nakinah chuan Grotto, Grotto chu lung chher that pawh ni lem lo, remkhawma puk siam chawp, a chhunga milim thianghlim te dah thinna Catholic ho te chuan an ngaihsan em em a ni. Chumi awmna hmun an han thleng a, Pi Lenua i chu a hlim hle a, chuta tang chuan tlang bul thut lama mual inkhawh thlur sung te, ark tuipui leh a fintu luite eng emaw zat luang kawi ngi ngiai te chu a han thlir a, hmuh nuam a ti hle a. Chuta an han chawlh hlek hnu chuan an kal leh ta a. Mari Magdalini lim awmna an han thleng a. Mari Magdalini lim hmaah chuan an ṭhing ṭhi a, an ṭawngṭai a. Pi leh Nua i chuan a naute hnenah chuan Mari Magdalini chanchin chu a hrilh a. A tirah misual leh tlak tlai lo tak ni mah sela, Lalisua nena an intawh hnu chuan Lalisua hmangaihtu ber leh rawngbâwl saktu, a thih lai pawha a kraws bula awmpui tlat tu, a thawh leh hnua hmu hmasa ber tu a nih thu te a hrilh a. Chutiang chuan nilengin tawngtaina hun an hmang a, an innghahna khualbuk lam pan chuan an kir thla leh ta a. Pi leh Nua i te tlang chhip lama an lawn hlan chuan an tawlai lir khalhtu Petera chuan Charles-a te unau chanchin chu khualbuk vengtu hnenah chuan a lo hrilh a. Father Francois a tute an nih thu leh Father Francois-a tualthata an puh thu te Lung ina an khung thu leh Charles-a nu leh a pi pawh an tan tir thu te a hrilh a, anni pawh chuan Father Francois thubuai chu an lo hriat ve thu te, an lo khawngaih em em zia te, an lo tan ve zia te an sawi ve hlut a, tin naupang pahnih te chu Father Francois tu te an ni tih an hriat phei chuan an khawngaih leh zual a. Khualbuk nghaktu nu pakhat Annette Jolie phei chuan Charles-a nunze tha tak mai a hmuh chuan a lainat em em mai a, Petera hnenah chuan Father Francois tu te maw an nih a, an va fel reuh ve. Father chanchin phei chu mi titi ber hi a nia, keini lah mitin mitang rawn chuan kaina ngang hi kan nih avangin kan lo hre ve zel zul a, kan lo khawngaih thin teh asin. Kan pu hian a rem tih phei chuan thubuai sawi hunah roreltute hmaa thuhretu-ah ṭan ka hnial hauh lo a nia, hriat ve mual mual pawh ka nei maithei. Amaherawh chu kan pu ber hian nanga thil hriat ve te zawngin Eng ko ri mah a tu hlei lawng e. Aix khawpuiah thubuai sawi hunah roreltute hmaah inlan a tul ve ziah thin dawn a, nanga lo inrawlh ve na chi aw zawng a ni lo ve, min ti leh zek thin a, engmah ka sawi ngam lo alawm. Nimahsela a tul phawt chuan thu hretu atana din ka inpeih reng a nia aw, a ti sauh sauh mai a. Chutia a sawi hmawr hmuh takah chuan Petera chuan a han zawt chik deuh a. Thu hretu-ah chuan lo tang dawn ta la, eng thu nge sawi tur i neih reng reng? a ti a. Annette Jolie-i chuan, Ka sawi tur neih chu maw? Thawh leh ni tlai lam khan Saint Victoria-a an biak in chawkidar kha tuma um pawh ni si lo hian a tlan chhe dawr dawr mai lai hi ka hmu a, tumah lah chuan an rawn um a zeng pawh a ni si lo va, a tirah chuan tunge nih ka hre chiang thei mai lo va, ka han bih chian deuh hnu chuan A hmaia ser lian tak awm ruak kha ka han hmu a, a lukhumin a khuh deuh chung chuan chiang taka ka hmuh theih avangin biak in chawki dar ngei a ni tih ka hre thei a. A han hawi phawk dan em em ah khan eng emaw tak chu hlo a nei a ni tih a hriat hle a, mak ka ti ang reng khawp a tiin biak in chawki dar a hmuh thu chu a hrilh ta a. In an thlen veleh chuan Petera chuan Annette Jolie i thil hriat kha Pi Linua i hnenah chuan a hrilh ve leh chhawng a. Pi Linuai chu a lawm hle a, an tawngtai chhanna chi khat ni ngeiin a ring a. Tin, Jolie chu thuhretu pakhata a ṭan a, a thil hmuh leh hriat roreltute hmaah a sawi chuan Father Francois tan a tangkai theih hle a beisei a. Tichuan a hma thei ang berin Munier-a hnenah a kal nghal a, a thil hriat thar chu a va thlen a. Ani chuan a ziaktu chu tirin roreltu hnenah chuan thuhretu zingah Jolie i hming chu lo ziak tel tur leh thubuai sawi nia a thuhriatte sawi tura ko ve turin a ngen a. Chutih lai chuan Charles-a kha ama thuin court president hnenah a lo va kal a. Chutia naupangte president hnena lo kal ve ta mai chu President Poltier-a chuan tha takin a lo dawngsawng a, a thil duh te a lo zawt a. Charles-a chuan ama thiam ang angin a patea chu amah hawtuten an phiar ruk vang maia tualthata puh a nih zia leh lutanna khawla a lu tan a nih theih nana thang an kam a nih thu te chu a sawi ve nasa mai a. President pawh chuan Charles-a thusawi chu a ngai pawimawh hle a, tualthattu ngei nia Francois-a an puhna ah chuan a fiahna tha tawk tak an tlar dul mai si avangin ama thu a chhuah ngawt theih a ni si lova, pawi a ti hle a. Chutiang ni kher kher lo se chuan Charles-a rawn ngen sakna avang ngawt pawh chuan chhuah a duh hial mai a ni. Bung sawmpasarihna Thubuai sawini tura ruat chu a lo thleng ta ngei mai le. Sawi hun tura ruat darkar erawh a la thleng lo deuh a. Court kawngkapui leh tukverh te chu a zau thei ang berin an hawng a, thubuai sawi ngaihvenin mipui lah chu na men lova tam an lo pung khawm hman tawh a. A then chuan Francois chu thiam loh chan tir a, a lu an tan sak hlan nghak hlelin an rawn ngaihven a, a then erawh chuan thiam changa chhuah tir a nih mial takin tiin an rawn ngaihven thung a ni. Kawngkhar vengtu chuan, Zingdar riat hma chuan tumah hung chhungah in lo lut lovang. A chhunga luh theihna turin ticket 200 siam a ni a, ticket neite chauh in lo lut thei ang. Chu bak chu court leh a velah hian awm phal a ni lo, a lo ti lung lung a. Mipui zinga awm pheikhawk ṭhuitu pakhat hian, Hei le, Cindy ka lo thleng ta, ani hi he tualthahna rapthlak tak mai va hmu chhuaktu chu a ni, a han ti a. Chu veleh mipui chuan, Sual hnuchhuitu pasal tha chu dam reng rawh se, an lo ti rual dual dual a. Nakinah chuan puithiam rual an lo thleng a, an zingah chuan Father Regence-a te, La Grange bialtu puithiam te, Francois thiante ho leh Pathian thu zir mek eng emaw zat an lo tel a. Chu mite ho chu Father Francois lam tanga ngaiin tawngkam mawi lo leh huat thlala tak takin an lo au khum a, puithiam ho te chu hnehchhiah in awm rawh se, sum duh vanga hmeichhe pawi sawi lo pawh that duh tu hi an lu tan mawlh rawh u. Puithiam ho hi chu pul fai phiar rawh se ti te in an lo au va, a duhthawh zual deuh te phei chuan tui thianghlim in sual a tleng fai thei in ti ni lawm ni, in tualthahna kut bawlhhlawh thisen kai te chu tleng fai ta che u te an lo ti a, heng kawrfual ha ho hi chu khaihlum fai phiar rawh u te lo ti bawrh bawrh tawk lah bo lo mi an che kim hle. Dawhkan kil khat atang chuan La Grange bialtu puithiam a lo ding chhuak a, Aix khawpuiah hian hetiang em em hian a ni maw puithiamte in lo hmuh sit ngai le? Puithiamte hi in zah lo a nih pawhin Pathian tal chu zah rawh u, a han ti a. An chhan leh hma chuan Court President chuan na tawlai lir a lo thleng ta a. Mipui chuan President chu dam reng rawh se. Dik tak leh fel taka rorel thin President chuan dik takin rel sela, thil sual titu chu a phu tawk ang ngeiin hrem rawh se. Puithiam a nih avang maiin duhsak chuang suh se. Puithiamte pawhin thil sual an ti ve thei tho si a, an lo ti mawlh mawlh a. Chuti tak maia court rorelna a mipui rawn inrawlh tum ta chu President Paul Tier-a chuan mak a ti a, a ngaithiam ta mang lo va. Bengchheng suh u, court in dik taka ro a relna turah hian French mipui tan lo inrawlh tum ve hi a mawi lo vang. Roreltute leh thuhretute zah lohna thil bawlhhlawh tak French mipuite tih ngai loh tawp a ni. In ngawih duh loh chuan sipai ka pun ang a, Helai court-ah chauh pawh ni lovin kawtthlerah te, dawrkaiah te leh hmun pawimawh apiangah santiri ka dintir anga hrehawm in ti viau mai tur a nia, a ti a. A thutna tur lama pan pah chuan puithiam rualte chu zah entir nan a lu kunin chibai a buk a. Chu chu an hmuh chuan mipui chu an phun deuh mar mar a, pheikhawk thuitu bawk khan, He pa hi chu puithiam lamah a tang hle mai maw? a han ti a. A bula ding pa pakhat chuan, Ṭan vang a ni chuang nang. Mi a nileng tan lo chuan hawihhawm chhuah hun a nia lawm. Chibai te chu a buk ve bawk ang chu. Thil hek sak lah ni hek lo. E, hei le, sawrkar aiawh a ding tur Pu Joubert-a pawh a lo thleng tawh lawm. Pu Joubert chibai a lo ti a. Pu Joubert a lo thlen hnu chuan Putar Meunier-a Father Francois a dinsaktu tur kha lehkha chilh tam fe nen a lo thleng ve a, a tar tawh vang ni lovin an mitang sawipuitu tur a nih vang zawkin tumahin an lo um e ve lo va, chibai buktu pawh a nei lo va, tu lawm mah a hlawh hek lo. Lawm a hnekin diriam awm takin an lo check khum vel a, thip zet zet hian an lo melh zawk a, a thente phei chuan Father pachhe zet chu a lu an tan sak dawn a ruaiah pawh I la rawk zui duh cheu a ni maw? te an lo ti a. Thubuai a sawipui avang chuan hlawh hmu teuh turah an ngai si a, nimahsela an hmuhsitna mitmeng leh an deusawhna tawngkam te chu hre lo ang hmiah hian dawhsan lam chu a pan ding a, lehkha ziaktu hnenah chuan a hming a va chhinchhiah tir a, mite chuan, En teh u, he pa hian a duh chuan lung inah min khung hmiah mai thei a nia, an ti a, mipui chu an tawlh hnung deuh dual a, chutah dan hre mi chuan, Dik chiah, mipui in tih thin ur a, a let leh in tuar ngam dawn a nih loh chuan a che zia hi lo thlir ringawt mai rawh u, a ti a. Munier a hnungah chuan thuhretute an lo lut ve leh a, an ni hnungah chuan roreltute pawh an lo thleng ve leh nghal a. Roreltute an lo thlen hnu chuan tawlailir khuh phui tlat hi a lo thleng ve leh a. Puana an khuh phui tlat avang chuan lung intang pa kha a nih ngei ringin mipui chu an thum deuh hak a. Tawlailir ke in nawt vel chu a ring tawh viau nain Father Francois chuan mipui zinga mi thenkhat chuan thiam loh chang ngei tura an ruat avangin lutanna lamah tir thuai thuai rawh u an tih lawng lawng te chu a hre thei tho va. Gate an luh veleh chuan mipuiin Francois-a chu an rawn hmuh zui theih loh nan gate chu an khar nghal vat a, kawng pawh an hnawh ping nghal bawk a. Tawlailir atanga a lo chhuk chuan sipai ralthuam keng te chuan an veng nghal a, court lamah chuan an chhawm phei ta a, amah vengtu te chuan an khawngaih hle tih an han check tlawk tlawk danah chuan a hriat theih a, a hmel a dawl dangin a tla deuh kiam hman a, pawisawi hmel a put miah loh avangin khawngaih thla a la hliah hliah a, mi hriat tham lova phun sep sepin a tawngtai pah zel a, court bul vel chu a reh ruih mai a, chutih lai chuan Pu Andrew Lenua a leh a nupui chu naupang pahnih hruaiin an lo thleng a, Annie Jolie i pawh khan a rawn zui ve a, Ukil Pu Munier-a khan Pi Lenua-i tan ticket a lo laksak avangin Pi Lenua-i chu dawhsan lamah thuhretu zinga ding turin a lawn chho ve a, midang erawh chu thubuai sawi lai lo ngaithlatute zingah chuan an awm ve a. Dawhsan lam pawh chu an khat tha hle mai a, mahse Pi Lenua-i chuan a hmun tha lai deuh a chuh a, hnuai lam pawh a hmuh chian that theih hle a. Dawhsan zawl chu a zau tawk fu a, an ti eng pup bawk a. Kil lehlamah chuan thubuai ngaihtuahtu tur roreltu ho thutna tur chair a inhung kual khap a, a lai takah chuan court president thutna tur chair zahawm bik tak hi a inhung a. Chumi hnung lam bangah chuan Isua khenbeh lai lem crucifix hi an tar bawk a, ding lam bang hrulah chuan roreltu rual thutna a tlar pat a. Hetih hun laia an court-ah chuan roreltu chi hnih deuhin an awm a, thubuai an sawi reng reng ngun tak a lo ngaithla a, thubuai remtute tanpui tura ngaihdan lo siamtu an awm a, tin magistrate ang deuha a remtu tak tak tur ho an awm bawk a ni. Vei lamah chuan thil tisual a puh thubuai awrhtu thutna a awm a, chumi hma chiahah chuan a sawipuitu tur dan hremi ukil thutna a awm bawk a, chumi ep chiah chuan sorkar lam tang ti mai ila sorkar ukil a ni ber ang chu, thubuai neitu chu a thiam lo ngei a ni tih sawitu tur thutna a awm bawk a. Pu Munier-a kha Ukil kawr fual hain ukil lukhum khum a, kawr nghawnga bah chi puan var batin a lo lut a, a thutna turah chuan a han thu phawt a, a lehkha chilh bawr chhah tham tak chu a han keu thuak thuak a, a inphuah fel tha tawk a a hriat avangin ngaihṭha awm takin sana a han en a, minute nga a la awm e, inngaihtuah hun ka la neih hi maw? a ti sap a, a han thu tha te te a, crucifix chu a han en a. A han tawngtai zawk a, mahse an rawn khak thuai a, a thawhpui tur te an lo lut ve hlawm a. Hektu lam aiawh a ding tur pawh a lo lut ve a, a hmachhawn tur ho chu a han melh kual hmasa te te a, za lo deuh tak chung hian a han nui lui a. Munier-a chuan a va pan hnai a, hawihhawm taka chibai tumin a kut a han pe a, ani erawh chuan han chibai chu a phur fahran lo va, mahse a mawi hawiah tiin a kut chu a rawn lek chhuak ve a. Sorkar ukil chu Munier-a ai chuan a naupang hle a. Munier-a chibai pah chuan, Thianpa, nang nena kan han intawng chu ka va lawm em? Kan thubuai chai tur hi a phur awm loh em avang hian tih tawp thuai i tum ang hmiang. Thil tul lo mai mai sawi a tih khawtlai chu a dik lovang. Thuhretu hming i ziah tlarah phei hi chuan a dik a dawk thlu lova, Francois a hming chhiat lohna tur ngawr ngawr chauh ngaihtuah tur chi an tamin ka hria. Chutiang ngawt te chu enge maw an tangkai ve na tur le a zah ve tal hi chu chhawk then leh thei la chu ka lawm ngawt ang a lo ti a. Munier-a chuan, I sawi ang khan kan thubuai chai tur hi a phur awm loh khawp mai. A theih phawt chuan a tihtawi dan ber ka zawnpui ang che. A tul te chuan thuhretu pawh kan chhawk then thei ang. Amaherawh chu thil pakhat ka ngen duh che chu tuna kan thubuai avang hian puithiam zawng zawng vai hma a tihmualpho tum nan kher chuan hmang lo la tih hi, a ti a. Ani chuan, Haha, kan la hre chhawm ang chu. Chutianga ti lo tura mi i ngen kher chu a ngai lovang, mi i ngen nasat poh leh ka zawm lo telh telh a ni mai, Khaile, ṭan a hun tlat mai, a ti a. Roreltute an lo luh tak avangin Munier-a pawh chuan a ṭhutna lam chu a pan leh ta a. Chutih rual chuan thubuai remtu, jury, te pawh chu an lo lut ve a, an ṭhutna tur chu an rawn luah thliah thliah a. Roreltute an lo luh takah chuan a hma a lo titi mar mar pawh kha tuma khap lovin an ngawi ta ṭhup a. Mitin mai chuan thubuai awrhtu ber lo luhna kawngkapui vei lam zawk chu an en ṭhup mai a. President-in thu a han pek ve leh chuan kawngkapui chu an han hawng a, Father Francois kha a lo lut a, sipai pahnih hian an rawn veng zel a. A hmel chu a dang hle a, a lu a kun deuh a, zam hmel erawh a pu hauh lo. A rawn kal phei zel a, roreltu hma a rawn thlen chuan a ding a, roreltu te chu a han en a. Zah takin chibai a buk a. Chutianga a tih pah chuan President hnung lam banga Isua khenbeh lai lem intar chu a han en a, a mang an ber huna amah thlamuantu hmel chu a han hmu a, a lawm hle a. Chu mi Kross lera an khenbeh a chuan, Lo kal rawh, i Kross pu in mi rawn zui rawh ti hian a hnenah thu rawn sawi tlat hian a hria a. A hriat mang loh chhungin a kut dinglam chuan a awm a khawih a, Awle, Lalpa, ka rawn zui ngei ang che. Mahse, i zahngaihna ka chungah han thlen ang che aw, a ti sap a. Father Francois a awm dan leh chezia chu President leh thubuai ngaihtuahtu ho leh dan hre mite pawh chuan an lo thlir reng a. President phei chuan, Farisai lutuk, tha tak awmin a lang der vel a, a lo ti rilru a. Sorkar ukil pa khan lemchan chu a thiam awm kher mai a, a ring vak lo. Mahse, roreltu ho hriat phak si hian a lo ti ve bawk a. Thlirtu mipui mitah erawh chuan Francois a lan dan chu a tluang tlam hle thung a. Pi Lanua i kha chu hmeichhia a ni bawk a. Father Francois a thubuai rip tak mai nei a, rorelna hmaa a kawrfual dum ha chunga a ding dang lep mai leh thenkhatin a lu tan se ti em em mai a, khawngaihna chhete pawh nei lova an lo melh vel a han hmuh chuan a mittui a sum zo lova a inhru fap fap a. Nakinah chuan Francois chu thubuai neitute thutna tura an ruat roreltu ho hmaah chuan police pahnih kar chein a thu a, a chet hlek pawhin mi zawng zawng mit chu a chungah a fu thup a ni tih a hai bik lova. Chutah President chuan Hei le kan hriat theuh angin kan ramah sualna rapthlak tak mai a lo awm a. Nu tha leh fel, a fel zia pawh kan hriat theuh chu a tangka chhuhsak mai pawh duh tawk lovin rawng taka thahin a awm a. Chu aimah a mak leh rapthlak chu a thattu nia puh chu chu nu lawina kohhran bialtu puithiam zuk ni teh tlat a. Chuvangin roreltute chuan mi tu pawh minaran an ni emaw, milian an ni emaw, Kohhran hruaitu an ni emaw, Kohhran member satliah an ni emaw, hleih nei lo leh dik taka rel hi an duh dan leh an tum dan a ni, tiin rorel hawnna thu a sawi a. Tin, chanchinbu-a thuchhuah thenkhat, chu tualthahna chu politics lama inchirh theh nana hman tum tawk an awm thu thlengin a sawi hmasa te te a. Father Francois a chungchang thu Rel fel a nih hma chuan tumahin mahni pawl ham that nan emaw, midangte sawi chhiat nan emaw hmang lo turin a han ngen hmasa leh a, ti hian a han chhunzawm a. Helai hmuna lo kal khawm zawng zawng te hian pawl rilru rawn pu lut tel hauh lo ula, roreltu ten dik tak leh tan lam nei hauh lova an rel theih nan boruak tha tak siam tum theuh rawh u. Mahni ngaihdan leh rindan lo nei sa pawh in awm mai thei a. Mahse tunah chuan a thu a, a dikna leh a chianna ah chauh kan innghat tur a ni. Mahni duh dan leh mahni ngaih dan ang anga thil kal tir tum ang zia zangin kawtthler ah te kan pung khawm a, a dik a dawk thlu lovin tute emaw vau zam tum ni awm takin kan au rual ang dual dual a. Thenkhat phei chuan puithiam hi a thiam lo chhia va a nih hi. Miten an tih theih nan kan theih ang kawng kawng kan dap niin ka hria. Hei hi tih loh tawp tur a ni. Roreltute hi vau zam chi an ni lova, au nasat vang maia a autute duhdana rel tur an ni hek lo. Kan ramah hian dikna a din chan a, Thudik chauh a lal theih nan dik takin an rel dawn zawk a ni. Tunah pawh thubuai neitu chu thu eng pawh kan zawtin eng ang pawhin kan chhal ang. Ani pawhin engtiang pawhin a chhang ang. Mahse kan pawm zawng emaw kan pawm loh zawng emaw pawh ni se, kan awka in emaw, kan chetzia in emaw, kan mitmei emaw tak ngial pawhin kan tilang tur a ni lo. Chutiang a ti an awm chuan helai ata hi hnawhchhuah nghal an ni ang, a ti a. Thuhmahruaia sawi zawh chuan President chuan mitang chu a hming leh engti mi nge a nih a han zawt phawt a, puithiam chuan tha takin a chhang a, chumi zawh chuan amah sawipuitu tur chu dan ang taka rorel a nih theih nan mitang a chhanna lamah tu dai mah chhiat lo tur leh chhia leh tha hriatna fim tak chauh hmang turin thu a han tiam tir phawt a. Thutlukna siam tura roreltu thutlar te lam chu a han hawi leh a, An thu leh hla ngun taka lo ngaithla a, engkim mai dan atanga teh fel vek a, tumah tan bik emaw, thiam loh chantir tum bik emaw nei lova, fimkhur taka thutlukna siam turin a han hrilh ve leh a. Tin, chutianga ti ngei tur chuan Pathian hmingin thu a tiam tir vek bawk a, anni chuan an ban dinglam phar chhuakin, I sawi ang taka ti turin Pathian hmingin chhia kan chham e, an ti a. President chuan mi tang lam chu hawiin, Khaile, an puhna che hi ngun takin lo ngaithla rawh le, a ti a. Amah an puhna chu chhiar chhuak turin Chancellor chu a han ngen a. Ani chuan he thu hi a han chhiar a. Francois Montmolin-a, Saint Victoria bialtu puithiam chuan kumin February ni 28 khan Mary Blanchard-i hmeithai kum 65 mi chu Chhia leh tha fim tak hmanga ngaihtuah lawk vekin a that a, tin Frank 10,000 leh 2000 a laksak bawk tiin. Father Francois-a tualthata puhna chu miin an hriat theih nan chanchin bu tinah chhuah tira theh darh a ni a. Chutiang meuva theh darh a ni tawh chung pawh chuan rorelna hmuna lo kalkhawm zingah pawh awih har ti chu an la awm tho va. Inchhunga awm zawng zawng mit chu Father chungah chuan a fu thup mai a. Thenkhatin an lainat a, thenkhatin an khawngaih a, an hlauhthawnpui em em bawk a. Father Francois-a erawh chuan ngawi rengin maimichhing chungin amah an puhna thu chu ngun takin a lo ngaithla a, a that a ni tia an han chhiar thlen lai tak chuan a phu zawk mai a. Nimahsela, a hma lam banga crucifix intar chu a han en thuai a, chawp leh chilhin hahdam takin a awm leh thei ta a. Chutah President chuan Chu, an puhna che chu i hre chiang maw? a han ti a. Father Francois chuan, Aw, hre chiang e. Amaherawh chu he thilah hian ka fihlim a ni tih ka puang i, a ti a. Sorkar ukil ti mai ila, prosecutor chu an puhna dik zia chu fiah tumin a rawn ding chhuak a. Roreltute leh amah thubuai awrhtu ngei pawh chu hawihhawm taka zahna thu sawi hmasain a dinchhuah chhan chu thil tih hrehawm tak Mahse, tih loh theih si loh a kova innghat a nih avanga a tan tih a lo tul ta si chu thupha chawi pah ti tih hian thubuai a rawn tan a. Sakhaw rawngbawltute chunga kutthlakna a nih vanga dem ni lovin pawisawi lote chunga kutthlak, kutthlak satliah pawh ni lo, an nunna hial pawh laksak duh khawpa chetna hrim hrim hi a dem awm a, a titu hi mi sual a ni tih loh theih a ni lo. He tualthahna chhui tura ruat Saint Victoria khaw Syndic tan te, roreltu ho tan te leh kei ngei atan pawh thil hriat hrehawm ber mai chu tualthattu hi puithiam tangkai, puithiam kawr inbel father ngei mai a ni tlat mai hi a ni. Chhuitute reng rengin an chhui chiang telh telh a, an dap kil khawr tial tial a, an zim hnai zel a, an hnuchhui reng reng chuan Father Francois Montmolin-a awmna puk hi a hruai thleng zel a, ani hi a kaikuang ber chu a lo ni ngei niin a lang a ni. Chuvangin mi a ni leng lo chuan tunge tualthattu a nih ring lovang, puithiam ho tan tak pawh anmahni ti hming hliautu a nih avangin tan tlak a awm lo, a huat thla la hial zawk a ni, a han ti a. Chutah, an chhuina report han en reng reng pawhin Pi Blanchard-i thattu chu Francois Montmolin-a a ni tih a chiang a, tin Syndic-in Pi Blanchard-i a bo tih hria a an va zawn khan Francois-a hi thu an han zawh velin chhanna mumal tak a pe thei lo va, tichuan a in leh a vel zawn tuma an han dil pawhin. Aw a pawh tha duh chiah lo va, amaherawh chu an nawr luih deuh avangin hreh tak chungin a enpui a, tichuan rawng taka thah a ni tih an va hmu chhuak ta a. Chung report zawng zawng chu han chhiar chhuak se, amah Francois a ngei pawh hian lo ngaithla se a tha ang tiin a han chhunzawm a. An chhuina report chu fiah tak leh muang fan raihin an han chhiar a, an chhiar lai chuan prosecutor chuan tum thum ngawt a lo pawt chat a, roreltuten an lo chhinchhiah bik atana a duh lai, Syndic leh a hoten Francois-a an va pawh tirh laia an titi ho dan leh an in thu a han chheh kual vel dan te, ruang an va hmuh chhuah dan te, chemte an hmuh chhuah dan te chu a han sawi chhuak a. An chhuina report an han chhiar chhuah chuan Father Francois a thiante leh a lam tangte meuh pawh an ṭim uai uai mai a. An chhiar zawh chuan President chuan An report kha a dik a ni tih i pawm em? tiin Francois chu a han zawt a. Ani chuan, A dik chin zawng kha ka pawm a, an hrilhfiahna leh an han chheh kual velna kha chu ka pawm lo, tiin a chhang a. President chuan, A eng ber a kha maw? Sendik leh a thianten an rawn tlawh dawn lai che a, i pindan vela awmngaihna hre lova i phi kual deuh ruai lai te kha chu i pha lo vang chu maw? A nih leh i nuamsam lo deuh ni khan i insawi a, Nuamsam lo si khatia i vei kual chhen mai kha engtin nge i sawi rem tak ang le? a ti a. Francois chuan, Khami ni khan chawhnu lam zawng kha ka mu tawh a, chuvangin ka mut a chhuak rih lo va, chu bakah ka tih dan pangaiin nitin tawngtaina hla te pawh vei kual pahin ka cham alawm, a ti a. Catholic leh Methodist te hian tawngtaina phuah sa hman thin an nei a, chu chu hnathawk chung te, kawnga kal chung te pawhin an cham mawlh mawlh thin a ni. Hla phuah thiam te hla phuah sa kan sa thin ang deuh hi a ni. President chuan Syndic leh a thianten Blanchard-i bo thu an rawn hrilh lai che pawhin mak ti awm hmel pu pawhin an hre lo che a, chuvang chuan an rawn hrilh hma che pawhin i lo hre sa tawh nia an ngai a, Chu chu engtin nge i chhan dawn le? a ti a. Francois chuan, Tualthattu chuan min lo hrilh diam tawh pawh a ni thei ve tho lo vem ni? tiin a leh zawh a. President chuan, Ka zawhna che min chhang lo. A buk thelhin i thelh. Chuvangin hei chauh tal hi chu min chhang rawh. Tualthahna awm hi i hre ve reng em? Aw nge ai? a ti a. Francois chuan, Tualthattu chuan min hrilh pawh a ni thei ka tih kha i pawm si loh chuan tualthattu-ah min ngai tihna a ni a. A eng zawk zawk pawh chu lo ni ta se, tualthahna a awm tih chu hre ngei tur ka ni ang chu. Nimahsela he tualthahna ah hi chuan ka fihlim a ni, tiin a chhang a. Sorkar ukil khan, Roreltute u, a peh hel kual vel danah khan tualthattu chu amah hi a ni tih a chiang mai lawm ni. Syndic leh a thianten an va pawh lai pawh khan makti hmel a pu hauh lo an ti a. Chung zawng zawng han chuk tuah khawm chuan thil sual titu hi chu a chiang a ni lawm ni? a lo ti a. Francois ukil Meunier-a khan Father Francois-a hi tualthattu ni se chuan Pi Blanchard-i a bo thu an va hriat tir lai khan a tlan bo daih tur hi a ni a. Mahse, a tlan bo hauh loh avang ngawt pawh hian tualthattu a ni lo tih a chiang a ni lawm ni? Mak ti hmel a pu lo ve tih ang mai mai te kha ṭan chhan tlak a ni lo. Mihring kan in ang lo tih chu sawi ngai lova thudik awm sa a ni. Phawk lek hma chi te, thla bar hma chi te, ui bauh mai mai a tlan chhe tawk te pawh an awm a. Blanchard-i awmna chin kan hre lo tih avang ringawt a patlingin mak ti em em thu a awm hleinem. Chutiang thil chu sawi dawn ila sawi tur ka hre teuh. Mahse, sawi a hun lem lo avangin ka sawi lovang. Francois-a'n. Mak a lo tih viau lo avanga tualthattu ngei a ni tih ngawt zawng roreltu puitling chin tih awm a ni lo ve, a lo ti ve a. Sorkar ukil chuan sawi tur i hriat teuh chu han sawi law law la, kan ukil zahawm tak khan Blanchard-i thlarau emaw, vantirhkoh emaw, van atanga lo chhuk a, Francois hnena rawn inlar turah a ngai a ni hial lo maw? a ti a. Ngaithlatu mipui chu an han nui deuh hak a. Roreltu te pawh chu an insum zo bik lo va, an han nui deuh tet tet a. Munier-a khan, He rorelna in zahawm tak hi fiamthu thawhna hmun a ni lo va, indeusawhna hmun a ni hek lo. Thudik hai chhuak tura fimkhur taka thusawina leh ngaihtuahna hmun tur a ni zawk, a rawn ti a. Nimahsela ngaithlatu mipui tan a hlawh vak lo nge ni, a thusawi chu lo amen awmin an lang meuh lo va. President chuan Francois chu thu a zawt chhunzawm zel a, ani pawh chuan a chhang zel a. Mahse a chhanna chu a tawi thei tek tawk hle a. Inchhan awh tir tuma a han chhaih deuh te pawh chuan fel takin a chhang pial thei zel a. Sorkar ukil khan Francois ukil kha tih thinrim tumin engtin tin emaw a chhaih vel a, tawngkam mawi lo deuh tak te hian a lo au el vel a. President khan, Hei hi court a ni, tawngkam mawi lo hmanna hmun tur a ni lo, tiin a va khak a. Chutah Francois hnenah chuan, Mithi ruang puana khuh va hmu hmasa ber tu kha i ni lawm ni kha? a han ti a. Francois chuan, Puan atanga a ke lo lawr chhuak chu hmu e, a ti a. President chuan, A nih leh, hetia tualthattu a an puh tak tak hma che a, nangmah ringhlel awma an han tawng vel te khan i hnial reng em? tiin a zawt leh a. Francois chuan, Sendik chuan tawngka chuan min puh dawt lo na a, a han chet vel dan reng reng a, kei mi ringhlel ang deuh chuan a khawsa alawm, a ti a. President chuan, A nih leh, i kawrfuala thisen kai tlat mai te kha, a ti leh a. Ani chuan, An report-a an tarlan ang khan ruang bulah khan ṭhingṭhiin ka ṭawngṭai a, ka ṭhingṭhitna laiah khan thisen a lo luang chu niin ka kawrfuala kai chu ka mut dawnah chauh ka hre chhuak a, tichuan silfai ka tum ta a, a ti a. President chuan a kawrfuala thisen kai te chu a then thisen thar lam a nih laiin a then chu a hma deuha mi tawh niin a finfiah tute chuan an hria a ni tiin a han sawi zui a. Chutih lai tak chuan sorkar ukil chuan Father Francois kawrfual chu a han zar pharh a, roreltu leh court chhunga awm ho te chu a han entir a. Father tana ding Munier-a khan kawrfual kha lo en chiang teh u, A khup zawn chin hnuai lamah chauh thisen a kai tih in hmu ang. Thisen a kai e tih thu hla tanfunga kan hmang dawn a nih chuan Father Francois hian lo vit ta ang sela, a kawrban velah te thisen a kai ngei tur a ni a. Nimahsela a khup chin hnuai lam chauha a kai danah khan Father hi tualthattu a ni lo tih chu a chiang hle a ni, a ti a. Chu thu chuan roreltute chu a hmin deuh dawn a, a hriat avang chuan sorkar ukil chuan ṭan a han la vat a. Father Francois hian a hnek thlu te te a, chumi hnuah chuan kunin a vit ta chauh pawh a ni maithei asin, a han ti ve leh a. Mahse, chu hnialna chuan roreltute beng a verh teh chiamin a lang lo va. Chemte, Francois a choka chemte ngei mai. Thisen kai luam leh nghal chungchang an han sawi chhuah chuan a hma a Francois a an rinhlelhna tla hniam tawh viau kha a lo san leh phah ta deuh a. Chutih lai chuan chemte chu an han lek chhuak a, President chuan, He chemte hi i ta ngei a ni tih i pha lovang tiraw? a han ti a, Francois chuan, Aw, ka ta ngei a ni, a ti a. President chuan, Blanchard-i taksa a vihna hmuam hma hi he chemte hmanga vih a ni tih a chiang khawp mai a. Tin, chemtea thisen kai pawh hi mihring thisen ngei a ni a. Chuvang chuan tualthahna hi he chemte hmanga tih a ni tih a chiang hle bawk a. Chemte neitu i nih bawk si chuan chu chu engtin nge i sawifiah tak ang le? a ti a. Francois chuan, Sawifiah leh chuan ngaihna ka hre lo. Ka sawi theih ber chu tualthattu hian ka chemte hmangin a that a, tichuan kei hi rinhlelh ka kai theih nan ka choka ah a dah leh a ni phawt mai, a ti a. President chuan, A nih leh, tunge rinhlelh i neih? a ti a. Francois chuan, Tumah hmelma ka neih awm ka hre lo, tiin a chhang a. President chuan, Ka zawhna che hi mi chhang lovin a pumpelh dan ngawt i zawng a, hmelma i nei em? ka ti lova, Rinhlelh bik i nei em? ka ti mai alawm, a ti a. Francois chuan, Finfiahna chiang tawk a awm loh chuan tumah ka ringhlel ngawt thei lo a ni, a ti a. President chuan, Tualthattu chuan nangmah an rinhlelh theih nan che i chemte chu lo hmang ta pawh ni se, mi ruang bulah khan hnutchhiah mai awm, nimahsela i choka chhungah chhang bawm leh i rawmawl nen hmuh a ni si a. Engvangin nge tualthattu chuan a vih hlum hnuah choka lamah a thuh ruk leh kher kher ang? Mi in an rawn hmuh te pawh a hlau ve ngei awm si a, a ti leh a. Father Francois chuan, Khatianga a tih khan kei hi rinhlelh ka kai zual sauh dawn avangin a ti a ni ang, tiin a chhang a. Francois ukil Munier-a khan, Roreltute u, min lo ngaithla teh u. Francois hi tualthattu lo ni ta ang se, amah leh amah rinhlelh a kai zualna tur chuan thisen kai chemte te, chhangbawm leh rawmawl thisen kai hnuang te, Mahni choka a dah te chu a tih a tih ngeih loh. Chutiang hre lo rualah Father Francois-a hi inruat em ni? a rawn ti vat a. Sorkar ukil kha a rawn ding chhuak ve leh a. Nimahsela Francois hian tuten emaw kei hi rinhlelh ka kai theih nan tiin ka choka ah an dah a ni tia a insawi fihlim theuh theih nan a chemte leh thil dangte chu ama choka ah a dah pawh a ni thei tho alawm. Chuvangin a ni lo hi chu tumah rin tur dang an awm mawlh lo va ni, kan la finfiah ang chu, a ti a. Newnear-a chuan, A nih leh i finfiahna chu min han entir ta che, tiin a lo cho va. President chuan, Father Francois, hei hi kan zawt leh teh ang che. Blanchard-i ruang bulah a delh deuh thaw tura sathau khawn var i hming pawh chuang ngei an hmuh kha engtin nge i hrilhfiah leh tak ang? a ti a. Father Francois chuan, Kha sathau khawn var kha Mass Pathian biak inkhawm laiin ka hmang a, zing lamah a lo bo ta daih mai a, ruang hnuaia a lo awm thei mai kha chu kei pawhin mak ka ti khawp mai, a ti a. Lo ngaithlatu mipui chuan chung zawhna leh chhanna chu ngun takin an lo ngaithla hlawm a, President chuan thubuai sawi chu a ti tawp a, thuhretu hote chu amah zui turin a hrilh a. Thubuai sawi ngaithlatute chuan an ngaihdan an inhrilh tawn nak nak a, Pi Linua i hnunga pakhan sang tak ding chuan kan thu kal hmangah chuan Father Francois a chan a chhe deuh tlatin ka hre mai, a han ti a. A kianga pa pakhat chuan chemte kha thuk ru bo daih se tha zawk tur, a lo ti a. Pakhat dang leh chuan, Kei chu chemte ai chuan sathau khawn var ruang hnuaia lo awm tlat khan ti chiang zualin ka hria, a lo ti ve thung a. Pasanga khan, Ni e, chemte kha chu insawi fihlim mai theih niin ka hria. Amaherawh chu sathau khawn var kha zawng ruang hnuaia awm ruangin a delh ngei mai an chhar a nia, a zia lo lam deuh zawng a ni, tiin a rawn tuihnih ve leh a. Pi Linuai khan, Ngawi mai mai teh u, nangni ang Kristian dik tak tan chuan kan puithiam ang puithiam tha te chu tual han that tur em chuan in ring em ni tih sa loh lo a nih chu, a lo ti a. Pi Linuai bula ding ve pa pakhat chuan, Ni e ka pi, i ti dik chiah. Kei chu President in puh thluk tum tak mai a, a han chhalh lai a, Father Francois hmel lan dan leh a chhanna te khan min hneh riau mai. An puh thluk theih pawh ka ring chiah lo, a lo ti ve bawk a. Putar awm ve chuan, Pi Linua, i ti dik chiah. Engpawh ni se Father dinsaktu ukil khan a chhan thiam leh thiam lo ah a innghat dawn a nih ber kha. Chemte kha puithiam choka chemte ni ringawt mah se, midang daih pawhin an hmang thei a, chuvangin Francois a ni lovin midangin an lo chelek mai a ni tih a finfiah theih phawt chuan a fel a ni mai turah ka ngai. Tuna a lan danah chuan Father Francois chu chhuah mai theih a ni a, thiam loh chantir theih a ni bawk a, lung in tan tir theih a nih laiin lutanna khawla a lutan sak theih pawh niin ka hria. Nakin lawkah a chungchang an rel dan chu kan la hre mai dawn alawm. E, saw, President pawh thuhretuten an rawn zui lut leh ta. An sawi tan leh dawn e, a ti a. Bung sawm pariatna thuhretute chu an han ko va, a hmasa berah Syndic kha an ko va, a dawtah Secretary, a dawt lehah Notary, chumi zawh chuan Saint Victoria khua a mi eng emaw zat an ko bawk a. Dik takin an ni ho chu puithiam ho leh sakhaw rawngbawltute er ta reng reng an ni bawk a, Francois a thiam loh chantir tuma theihtawp atang an ni vek hlawm a, ngaithlatu mipui chuan chu chu an hai hauh lo va, an ti awm tawk lekah an ngaihsak mai niin a lang. Midang an zawh hnu chuan Susani kha an han zawt ve leh a, ani chhanna pawh chu report lo awm tawh sa nen chuan a inzul ang reng hle a. Amaherawh chu ani Susani chuan engti kawng zawng mahin Father Francois-a chu tualthattu ni theiin a hre lo va, he thil sual rapthlak tak lakah hi chuan fihlim ngeiin a ngai tlat a ni. Tin, ani Susani chuan Biak in chawkidar Arthur Loser-a kha niin a ring a, zin bo tur anga insawiin khawimaw laiah a biru ang a, tichuan Blanchard-i hmun fianriala a awm laiin a that ta niin a ring tlat a. Chutianga a rin dan a sawi bakah chuan hetiang thil sual rapthlak tak hi chu misual tawp thang lo chuan an tih duh ka ring lo va, khami ni khan Arthur-a chu Saint Victoria-ah hian ramhuaiin a rawn hruai lut a ni tal ang. Chutiang thil thleng chu amah Pi Blanchard-i pawh hian a thih hma khan min hrilh a lo. Tumkhat pawh mi pakhat chu Paris atangin Monter de la Forge, Marseilles khaw bulah hian ramhuaiin a rawn suan lawp mai niin a sawi a ni, a ti a. Ramhuai thil tih te a han sawi chhuah nual takah chuan roreltute leh sorkar ukil ngei pawh chu an nui dar dar hlawm a. Sorkar ukil chuan Arthur Loser-a'n Marseilles pan tura. Khami ni ngeia Saint Victoria a chhuahsan tih hretute hming a han lam diat diat a. Chung zingah chuan Carillon-a khualbuk enkawltu, a kuta Arthur-a'n ama pindan chahbi a kawltir te, Lenoir-a rail station thlenga phurtu leh Marseilles panna tur rail ticket ngaihtuah saktu te, rail station-a tirhkah pakhat leh kawngkhar vengtu te, rail kawnga hnathawk hmaiser do mai lo kal chu chu Arthur Loser-a a ni a, hmutute an tel a. Tin, Marseilles pana rel-a an chuanna a ticket en diktu rel pindan a tawt em vanga rel chhunga a luh theih nana lo tanpuia lo nam luttu conductor pawh a tel a. Amaherawh chu conductor chuan Arthur Loser-a chu rel pindan chhungah chuan a hmu ngei tak na a, rel a han kal tak tak hnu zelah chuan a hmu leh ta miah lo a ni tih leh Marseilles rel chawlhna a a chhuk lai awm a hmuh hauh loh thu a sawi tel a. Chumi hnu chuan Annette Jolie khan Arthur Loser-a hmaiser do mai chu Red Cross khualbuka a hmuh thu a rawn sawi ve a. Chutih lai chuan Charles-a khan thusawi a rawn dil ve a, hotuten rem an tihsak hnu chuan sathau khawnvar kha a kalna tur en tura a chhit a nih thu leh Biak in vestry a kal pelh dawn lai taka bang bula mithi khuhna puana mihring lu ruh ro lem an ziak a hmuh avanga a hlau lutukin a sathau khawn var ken lai a thlauh tak thu leh a tlanchhiat tak thu kha a rawn sawi chhuak a. Chutia Charles-a'n sathau khawn var kha ama thlauh ngei a ni tih a rawn sawi takah chuan sawrkar ukilin zeldin thubawla a sawi Father Francois chuan Blanchard-i chu sathau khawn var kengin a zui a, hmun remchang laiah a that ta a ni ngei ang tia a sawi pawh kha a rawn let thla hneh ve leh ta hle a. Darkar hnih emaw lai an chawlh lailawk hnu chuan Francois a lam tang thuhretute chu a mal te tein an han ko ve a. Father Francois a zirtirtu hlui pakhat chuan an school-a Francois-a a zir lai chuan naupang tha chungchuang a nih thin thu a rawn sawi a. Tin a zir san hnua a professor dangte pawhin chu chu an rawn nem nghetin an rawn thlawp zel a. Puithiam hna a zir laia a zirtirtu lo ni tawh thin Rev. Abby Regents-a pawhin puithiam hna a zir lai mai pawh ni lo, puithiam a nih hnu pawha a tha chungchuang a nih zia a rawn sawi bawk a. La Range bial awptu Archbishop pawhin Francois chu tun hmain a hnuaiah chaplain niin kum sawm lai an inhrawn chhunga a fel zia leh a that zia sawi tawk thiam chi a ni lova, a fel lohna pakhat awm chhun chu mi rethei a khawngaih lutuk leh tanpui ngaite tanpui tura a thawk nasa lutuk chu a ni tih thu a rawn sawi bawk a. Chumi zawh chuan La Range leh Saint Victoria bial mipui aiawh te an lo ding ve leh a, anni chuan Father Francois a that zia leh a kaihhruaina hnuaia an bialin tisa leh thlarau lama hma an sawn nasat zia an rawn sawi bawk a. Chu chuan roreltute rilru chu khawih hle in a lang a, chung hovin an sawi zawh chuan Ukil Meunier-a khan thuhretu pahnih a han hruai ve leh a, pakhat chu mipa naupang, A pa damlo kan tura zana rawn kotu kha a ni a, ruahpui van awn hnuaiah pawh damlo mang ang tlawh tur chuan a thima var pawh thlu lova a kal thu leh a tlaivar thak hnua var tiana a haw leh tak thu te a rawn sawi a. A tlawmngaihzia leh fak tlak a nih tak meuh zia chu a thiam ang tawkin a han sawi a. Thuhretu pakhat dang chu Doctor Corbillard-a kha a ni a. Ani chuan Blanchard-i thattu nun rawn zia chu a kut thlak dan atang ngawt pawh a a hriat theih avangin puithiam a zawnga puithiam ngil nei leh zaidam nia tlang hriat chuan chutiang ang taka rawng chuan mi chungah kut thlak duh a a rin loh thu a rawn sawi ve a. Sum duh luat vanga khaw hmu lo hial khawpa aa thut tan lo chuan hmeichhe awm nem tak chuti faka va han sawi sak chu thil theih niin ka hre lo tiin a ngaihdan a sawi ve bawk a. Nimahsela, Francois chuan Blanchard-in min chhuahsan hnuah chutiang tura rilru buai leh kim lovin ka awm hauh lo mai le, a lo ti a. Chutia a lo tawng mai chu mipui chuan a an ti hle a. An ni ngaihdan chuan a rilru a mang thut a, chiangkuang mang lova ka lo awm ta vang te pawh a ni ang e, ti ta se roreltute ngaihthiam zawng tur a ni ang a, a inchhan chhuah theihna kawng awm chhun a nih tehlul vei nen an ti a ni. A hnuhnung berah chuan Francois nu Pi Montmolini kha an han ko ve a, nu khawngaihthlak tak leh a fapa vanduai tak mai an han inhmu chu. An karah inbiak leh thukam hnih khat tak ngial pawh inhlan a rem si lo va, an mittui a tla dun zawih zawih mai a. Anmahni tantute chuan Lalisuan Kraws rit tak pu chunga Kalvari tlang lam a pan laia a nu Mari nena an intawk te kha an chan a, an mittui a tla ve teuh mai a. Chutah Father Francois a hnen atanga pawisa a dawn zat leh a dawn dan te an han zawh chuan ani chuan Frank zanga ka dawng a, Chu chu Pi Blanchard-in kan dinhmun chhiat zia leh kan khawsak harsat zia a hriat vanga min tanpui nana ka fapa kuta a lo hlan a ni, a ti a. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah bung sawm pakuana atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.